nau pang strict lutuk le khuwa khirna na sar tuk noya selian te hian thilangai to chiam chiam an ching thin thilangai to chiam chiam hian ngai to na ati cholol theya chu chuan depression a thlen thei bok ilhamoi ti beka kha alama emo iring to na emo mangsu nakin loka ingai thak pe to lo pha dayang mi rin na tak tak lo chuai du chuan tran bik nei ravin omang che mi tran bik kan nei hian mi ten kan laka rin na tak tak an ngat ngam ngai lo inuna khan lo om khui tu ren tu ma ngen su inuna om du chu na po tumla anom tlat anga inuna om du lo chu ngen ma la eng tika mo chuan an kal tho thawang kan khriat theina hi ren tlaka om zia chu tuya mo khan amel deuh chen ni khriat chuan adik tu vionia sanzong hi kampa te kan chhun thina fin na le taksapiana ero chuan kan nu te kan chhun thin itaksa exerila that chuan iril po ati chaktel the ni mi finga piang an thina chia a an ngei om thiam em bok thil idu tak tak chuan ati dan kong izong muzerang ma se kan du tak tak lo chu chuan lam eng emo kan zong huzel thung i hu phok tak kha ti zerang che kha kha nia tim hason thei tu chu mi zinga ipte jan rut thin i mu chuan mi zak zum lam ane mo tila iti sual tam lawang mei chetan pasalatan chuan naw emo u emo mei chia nei ve tho kha neyang che a chan chu u naw mei chia nei me lo ho hi chuan mei che khriat thiam na an nei tlem deuh nge nge thrin mi za som kwa te chu an nui chan tak an han soi don hian an nui azale zual thrin mei che in zil sa piang zu in an thei zuan in na sa ni ravin zu in an thei tina o mi patan mel that ngot buai pui su mei chia hian mel a in nung chang le mi zia an da poi mo zok zel ania mi patan chuan mei che pian na leuh biak hi nuam kan tingai lo tlang pui papakha chu tuipui zau tak maya nili chung trampui tu po nei ravina oma adam chuwa don nge athi don ti ikhre tu chuan video lo lang hi ian don ni o